thlir tu le ngai thatu zong zong te in zawain chi bai le vek ole voina chuan English a number soidan tlema zong kan zir ho anga mun thuma thena mun khat te mun roka thena mun ni ang chi te mun soma thena mun thum ang chi mun soidan kan te meng chu fractions number ho hi engtinge kan soyang engtinge kan lamang ti tlema zong kan zir ho anga zirla hi asai don lawa atop thlenga min lo thlir sak theu turin ka som hal bok chewani ole fractions chu enge kan ti chuan 1/3 te emo 1/3 te 2/6 te emo 2/6 ang chi ho kha fractions ania heng fractions so hi English so hian daily conversation a 1/3 emo 1/3 ang chi ten an lam lem lawa lam dan ran an naya chu chu engting nge kan lamang engtin nge ti kha voina kan zer ho don ani pakhat na chuan read the top number like a regular number read the top number like a regular number achunga number zok hi regular number kan chher dan anga chher tur ani regular number chu enge kan ti chuan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 number chher dan pa ngai akan chher dan ang hianin kan chher tur ani apan hi na chuan read the bottom number like a that read the bottom number like a that an hnuai number zok hi that nizat kan zia dan anga chher tur ani nizat kan zia dan hanti khan internan June ni ni kan ti don chuan 2 June kan ti lawa 2nd June kan ti thina ni kha chuan June ni thum kan ti don chuan 3 June ti lawin 3 June kan ti thina ni kha ka tiang khan number kha share tur ani 1 kha first ania 2 kha second ania 3 kha ta ani kan tha them chu tero hang number ho kha engtin nge an soi di chon ordinal numbers te pon ti boka khang ordinal numbers anga zia tu ani ordinal numbers anga chhiar tur ani ti chuan heta hian heng an hnuaia ordinal numbers date anga kan zia ho hi achunga number zok hi kan en thin angai boka achunga number zok hi 1 ani chuan an hnuai number kha an hnuai number a khan s telangai lawa chuan 1 aya tam 2 3 4 5 1 aya tam number achunga om chuan an hnuai number kan zia tur kha s kan tel ngei tur ani entirna kalo penga pakhat na chuan 1/3 hi ilo enang hai engte kan chiarang ti chuan achunga number zok hi regular number chhiar dan angin number chhiar dan pa ngai angin kan share tur ani kan ti kha chuwang chuan 1/3 emo mun thuma thena mun khat mo hei hi achunga number zok hi 1 tin kan share mai don ani ti chuan an hnuai number hi that nizat kan zia dan in emo ordinal numbers anga kan share don awangin 3 tia share lawin tat kan ti dei ton ta ni chuan engte kan share don ti chuan 1 tat ani mai ta ni mun thuma thena mun khat kha 1 tat kan ti mai don ani ti chuan adang lia chuanin 2/3 emo mun thuma thena mun ni ang chi hi engte kan share leng ti chuan achunga number zok hi number chhiar dan pa ngai angin regular number angin kan share anga 2 kan ti mai don ta ni ti chuan an hnuai number zok hi 3 ni lawin ordinal number angin kan share anga tat kan ti mai don ani 2 tat ani ta ni ma sela heta hianin point dang om le ta ni chena kan soi kha achunga number zok hi 1 aya atama wangin 1 aya tam 2 ani wangin helai an hnuai number tat kan tia hian s kan tel tur ani chuan engting kan chiarang ti chuan 2 tats ani chiani ti chuan apathum na chuan 4/5 emo 4/5 emo mun nga thena mun li hi engtia kan soyang ti chuan engtia kan chiarang ti chuan achunga mi zok hi 4 kan ti mayanga ti chuan an hnuai mi zok hi
5 nilawin fifth kan ti don ani ti chuan achunga mi zok hi 1 aya atama wangin fifth a khan s kan telanga 4/5 ani mai ta ni ti chuan adang lia chuanin 1/5 emo 1/5 emo mun nga thena mun khat hi engte kan soyang ti chuan achunga number zo hi chu number chha tan pa ngai regular number angin kan share lenga 1 kan ti mai don ani ti chuan an hnuai number hi det kan zia dan angin ordinal number in kan share anga chu engte kan share ang ti chuan fifth ani ta ni ti chuan 1/5 alo ni ta ni amai ro chu heta hian 5 heta hian achunga number hi 1 ani wangin fifth a hianin s tel lo tur ani 1/5 ani 1/5 kan ti tur ani achunga mi zo ka chuan 4/5 s kan tel kha o kha khiat tur ani ti chuan not tur pakhat om le a when the bottom number is 2 an hnuai number chu 2 ani chuan use half ti mangro atini until nan 1/2 emo 1/2 mun ni thena mun khat lo ni ta se hai hi 1 second nilawin second aya khanin half kan mangdai don ta ni achunga mi hi 1 ting kan chiaranga chuan an hnuai mi hi 2 ani wangin an hnuai number hi 2 ani wangin second bani to kher lawin half ti kan mangdai don ta ni 1/2 chuan 1/2 kan ti kher lawani point half ti chawpo a man thai ani ole atop beratan mun so ma thena mun thum hi engting e kan zia ta kangle comment na lama elo soi ve don nia